A tlai tawh viau a mahse ka lo like ve dawn. Umm. Hei Indian dan puiah hian Christian ka sawi ang khan sawi loh theih loh min lo hrethiam ula mahse ih tunah hian hmeichhia te ka ti huang tau na tur leh ka ti zak mi dang te sual kawng lo dai ve se tih ka duhna lam ni lovin mahse keimah anga dinhmun ih harsa ve tak tak te ih zirna tur neih loh te chuanin eng emaw thil Thil thar zir duh te ina sum tlem te ih duh ve te tana nei si lo te chuan a bikin nuthlawi ho hi ka khawngaih em em a, pasal nei si mahse pasal nei a fa te nei a fa te an nei duah thenkhat ka hriat te hi ih ka khawngaih ve thin a ni chu chuanin an fa enkawlna tur te pawisa an ni lo an fa te enkawlna tur tawk pawisa an mamawh ang tawk te an hmu ve thei lo a ni thenkhat keimah a reality a ka tawnah hian chuanin. Thenkhat keimah anga nula ve si mahse ih keimah anga nula ve tho ih eng nge umm mahse dinhmun hetah kan past life lama duh anga kan chhungkua te leh khawtlang velah te pawh ni se chhungkua ina harsatna vanga retheihna te sum nei loh vanga ah kan dinhmun thleng phe ve thei lo tam tak te in awm a ih khatiang ang khan ta thenkhat erawh chu dun ehh youtube lamah te ka lo en khan ih umm number four lei nan ringawt a khatiang ang inzuar te pawh khan awm ta a mahse keimah ina ka va hmuh leh ka tawn chinah chuan ih an damdawi tihna tur ngawr ngawr a inzuar ai chuan ih mahni intun nunna tura in hnathawk te leh chhungkaw chawm nan te fanau chawm nan te leh eng emaw tana zirlai te school kal lai te tan pawh khan a awm nih chu chuan chutah chuan ka thei tawp in kei pawh khan thil sual te hi ka lo ti anga jail te hi ka lo tang mai anga ka tia ih chat gpt tunlai ah chuan ai a lar em em a englo googles ni lovin chat gdp ah khan ka en nih chu chuvangin ih kan ram Mizoram mipa te pawh ni ula hmeichhia MHEP emaw MCOP pawh ni se, Mizo pawh ni se, MTP, YMA, YLA pawh ni se eh a chang chuan kan hmuh dan hi kan thlak ve a ngai ka tia kan dinhmunin a zir lo hian a chhan chu ih chuta ka lo sawi duh chu tihan chatgpt bulah khan chatgbt mi kha aw ka zawt a ni chu maw. GPT bulah khan ka chawt a, a prostitute or a sex worker can learn any skills or or not Indian law please tell me clearly details I want to prove able ka ti ta a chuanin chat GPT chuan ti hian min lo chhang sorry chat GPT chuan ti hian min lo chhang a ni chu I will explain clearly and simple Indian's law plus practical option Is sex work illegal in India? Legal a ti ni chu maw? Legal a ti chu illegal ni loin legal phal a ni chu. Chuan in Indian selling your own body consensual adult sex work is not legal but many relative activities illegal like like a ti illegal ang chi hi chu ti ta a puitling tan chuan a pawi lo a ni chu maw? Chuanin for running for Brodel, hei hi chu ka hrethiam chiah, forcing someone's into sex work, forcing, duh lo chung chunga in nawr luihna maw? Mahse, tuna mi ka lo motivate ka ti emaw, ka lo motivate thei che u ka ni lova, mahse thil dik ka lo sawi nih chu i ka thil eh i engmah hi ka sawi, sorry tawngkam ka thiam lo lutuk a, ka motivate che u ni lo hremhmun in tlak hi tumah ka duh lo, mahse he khurah hian kan lo tla palh law law tawh ni chu he kawngah kan lo dai palh chuan hlau suh u tih kha ka sawi duh ni chu maw ih chuvang forcing someone forcing tumah force lo tur ti luihna hmanga tunah nang kohhran hruaitu rawngbawltu ih mi piangthar in ti mahla I thenawm nula i tu nula emaw kha a ruk a i va tih pui khan sex i va tih khan kha kha sual a ni zawk a nih chu dan angah chuan duh loh chung chung in tih pawisa pawh i pe lo respect lo taka i va tihna hmusit taka a taksa zawhawmna pawh za lo khawp a i va tihna a thinlung rilru taksa thlarau i hliamna kha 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 thil sual lian ber a ni tih kha ka sawi duh a chuan forcing someone into sex is illegal a nih chu Trafficking, eng nge in kidnap te, ti lui a englo ang te, in bum te maw khatiang ang zawng zawng khan sawi tur a la tam mai. Chuanin public solitation, public a inhmuhsitna dik lo taka intih ang te tunah. Tawngkam a tawngkam chhe tak tak te ka lo tawng ta a, khang khang zawng zawng pawh kha ih illegal a lo ni zawk a nih chu dan atang chuan kha kha ih dan atang chuan thil dik lo lo ni zawk ni chu maw. This position has been clarified many times by court including the Supreme Court of Indian an ti ta. So a sex worker is still a citizen and has full right to education, training and jobs a la ti zel ta a. Thil training turin zankhua pawn leh zirna ah pawn ni se thil training dan hna ah te pawn alo a la tha zel ni chu chuan can sex worker learn skill and change profession sex worker umm khanin heta KS lo ni thin nawh chi zuar lo ni thin khanin ih a skills a nun kha kan change ve thei ni chu chu a nun kan nun kan change theihna tur kawngah chuan nang piang thar kohhran upa rawngbawltu intih khan kawng i lo dal thin em? Biakina a lo kal tur te kha KS nu ni saw ti ten i lo sawi chhe thin em? Kha kha maw? Khawvel dan leh Pathian mit hmuh danin thil pawi tak a ni tih kha ka lo sawi duh bawk a ni chu. Yes, 100% yes a ti. Kan zir thei a ni. Prostitution, sex worker te hian a better life profession kan nei thei nan thil kan zir thei a ni. A chhan chu engvang nge? Chhan hrang hrang a lo awm thei. There is no law stopping a sex worker from learning skill or working in any legal profession a inti let a. You can learn computer work, data entry, office assistant, beauty and saloon course, tailoring or fashion work, cooking, a bakery, hotel job, shop work, delivery, business school or open education. Indian government skill program free or a low cost. Many program accept many women including sex worker. National Skill Development Corporation they offer a beauty course, computer skill, retail jobs, healthcare assistant, tailoring, usually free or very cheap. Also local NGO help a woman exit a sex worker safely. Ani chu chuvangin umm Chu ka lo sawi duh lawk a nih chuan thenkhat tam tak chu pawisa nei loh vang te ih thil harsatna tam tak nei vang te pawn ih hetiang kawngah khan an lo tlan thei ni chu maw chuvangin ih midang kha ih lo sawisel nghal tawp loh tur kha nia nihna takah chuan umm chuanin. Saloon worker te, office helper job te, tailoring business te, home bakery te, what time you can learn more than a sex work can with respect and safety tih te maw important truth being a sex worker does not mean no future nor no respect no legal rights you can learn skill change life run business Life safely maw? Thenkhat khan hetiang thil an lo ti duhna chhan kha future ah hna tha zawk an lo duh vang ten thei reason kha lo awm thei a, chuvangin ka sawi duh dan chuan nuthlawi te an pasal ten an then a an fa ten an enkawl duh lo, khatiang ang ho chuan nuthlawi ten an fa te a better life nun tha zawk an nei theih nan an mahni taksa ngei te kha thenkhat chuan an lo zuar a nih chu maw chutiang te chu in in hrethiam lo keipawh tunah KS nu min tia chhuhur nu min ti a mahse engvang nge ka lo KS a engvang nge khang tiang thil kha ka lo ti maw khang zawng zawng te kha in hrethiam lo chumi ai chuan khatia tawngkam chhe taka lo lo tawngtu te kha in rilru chhia ka tia in rilru te ngawih ngawih ka ti ni chu maw chuvangin mi rilru tina thei ang zawng tura in tawng te Mi rilru mi rilru tina thei ang zawng tur bera in tawng hi tha lo ka ti ni chu. Mahse, chutiang ni lova midangte force lui maw, midangte force ngawih ngawih a, i va hnuh luh tum ang chi ang kha chu a tha lova. Chuvangin khatiang ang lo tawk palh te kan awm ni pawn hlauhthawn lo tur. A chhan chu kei pawn ka lo tawk thut avangin ka lo sawi chhuak a, i ka bei ve a ni chu maw. Chuvangin he umm. Kan golden chance time hi kan hmang thiam hle tur zawk kha lo ni a ni chu he inzawrhna line ah pawh hian lo kal ta pawh ni la ih kan golden chance hi kan hmang thiam tur a ni kan experience te kan hmang thiam tur zawk a ni tih kha ka sawi duat a enge human being tih kha kan sawi uar leh lawk ang a human being tih khan kan sawi uar na chhan chu mahni mihring pui te ih hmangaih lo leh zahma lek lo chu ransa ang chauh kan ni tih kha. Thufing pawn a lo sawi a, mifing te pawn an lo sawi thin a ni. Chu mihring ka nih chuan ka mihring pui kha ka zah ve tur a ni. Chu chu mihring kan nih nana midang tan kan ding tur, midang tan thil tha kan ti ve thei tur a ni. Chu maw? Chu ka lo sawi duh ni se. Chuan in duh tawkin in lo comment thei a, in duh tawkin in lo sawi thei a, in duh chuan in duh duh in lo sawi thei a ni chu. Chuvangin umm. Mipa te pawh in dinhmun hi India ramah pawn a chhe ve tih ka hria. Helamah vai rama hnathawk tura lo kal mipa te pawh experience keimah aiin nei tam zawk te pawh in hlawh a tlem zawk thin tih te ka hria a. Ih ka thanat pui ve thei khawp mai chu u zep lo chuan ka rilru chu a lo na ve thei khawp mai a mahse tih theih ka nei lo. Khawi hmunah pawh hetah chuan a ni vek bawk si a khang te kha ih ka lo sawi ve nise. Umm chuanin ih. A na zawngin kan lo hmusit tur a ni lo tih kha kan chiang hlawm tawh a ni. Chu chumi ai chuan i kha KS nu prostitute nu i lo hmuhsit viau kha i hmuhsit viau ai chuan tiraw a tan i kawng khat talin a that theihna turin i hma sawn theihna tur ten han englo ve la. Midangte ti taptu ti thinrimtu ni reng ai chuan midangte hlimna thlensaktu ni te hi a tha zawk lo em ni ti rawh u. Chu chu ka sawi duh a. Midangte An ṭah, an ṭahna ti belchha, an lungngaihna, an retheihna ti belchha sak ai chuan tiraw? Ah, an retheihna te, an harsatna te an sut kian thei nana i khatiang anga i lo hriat thiampuitu zawk kha ni kha a ṭha mai lo mi ka ti ni chu kei chuan maw? Chuvangin i zu in te hi ka haw lo a ni bik hleinem. Christian society ah ka piang a, Christian chhungkua ka ni a, Mizoramah in hriang an phal loh tum a, ka hua lawm, zu te hi ka hua lawm, KS te hi ka hua lawm, smuggler te hi kan hua, kan haw lutuk lawm, mahse mi mi smuggler mi hausa tak tak officer lian ai tak tak an tam Mizoramah hian maw corruption lian tak tak te chuvangin merethei zawk te dikna ngaisang dikna min zirtir a mahse dikna a awm si lo meretheiin kan tuar a nih hi ti rawh u dikna kan sawi kan sawi a. Dikna kan sawi mahse dikna tak tak a awm leh si lova, ti rawh u, kan tuar a nih hi midangin chuvangin i i hlau lo ang u, mahni ham chuvangin i fimkhur takin tha takin i kan nung ang a, chuvangin i rilru sual put lo tur maw, i rilru sual put lo tur nia kan tawngkam te, kan rilru ngaihtuah dan te chuanin i thil sual lutuk kan ngaihtuah tur a ni lova, kan tawngkam hman danah te hetiang hian tawng chhuak ta ila mite hi ih ka ti thinrim ang em tih te hi ngaihtuah tur a nia chhan chu in tawngkam te hi in lo duh tui lo thei lutuk a in comment ah te hian maw tawngkam eng nge in duh tui lo lutuk kha vang khanin ih chhan dan pawh hi ka thiam lo thin a chuvangin chutiang teh fakova ih nang nunnem zaidam hmeichhia kha ka lo ni bik lo hmeichhe tha em em kha ka lo ni bik lo va. Ih ka lo chhang ve thin chu ni kha maw chuanin umm chung ho chu ka lo sawi thei ni se umm drugs addict te kan ti kan ti a mahse addict hi chu ti ngaihna ka hre bik chuang lo a drugs addict te hi chu an addict a ni mai a an duh a ni mai a keipawh i thawk leh khat khan chuan zu kha ka lo in duh ve khawp mai zep lo chuan mahse umm. Ka in peih leh tawh chuang miau tunah hian min pe mahse eng ang chi pawh min pe mahse ka duh chuang lo ni chu mahse chumai chuan kei chu ti ngaihna ka hre chuang lo hetiang addict ho te pawh hi maw engtia ti vak tur nge ka hre lo mahse tuna ka lo ka lo sawi a chuanin a lo addict chhan a chhan chu ka addict ve miau lova sawi sawina chhan tur ka hre lo ni chu drugs addict ah khan chuan maw umm. Mahse, hemi prostitute line leh hemi inkarah khan ka hmeichhe puite level tana ka thlavang ka ho telna leh ka hmeichhe puite thlavang ka ho telna ah khan ih hum sual dai lo thei a inawm a nih chuan a tha lutuk a, ti lo thei a inawm nih chuan a tha lutuk a mahse ah a ti ve te hi dem kher chi pawh an niin ka hre lova a chhan chu dinhmun ina a zir lo tak tak te kan ni thei a, an ni thei a ni tih kha ka sawi duh a ni chu maw mahse Ka he dinhmun hi ka sawi ang, ka va support lo tam chhung atan. Bakah a ti ngai lo te in lo awm a, hetiang ang a ti ngai lo te in awm chuan tih in tum pawn fimkhur hle rawh u, natna a tam em em a. STD te, HIV te ka sawi ang khan Hepatitis te leh natna chi hrang hrang a awm a ni chu. Chuvangin ih fimkhur a ngai a, infection maw ih natna tha lo a tam lutuk a ni chu sex mipat hmeichhiatna ah hian. Chuvangin condom a pawimawh a. Chuan hei Dettol tuilum a insil that te chuan ka sawi ang khan oral ahh oral mouth sex hmang thin ho ten awm chuan hetiang ang te hian ka hi thuah ngei ngei tur a nia ih chuvangin hetiang oral mouth sex hman loh pawhin ih eng nge umm thuah thin tho tur hanget tur te thaw uih tur te pawh a veng a chuan ih ka englo bal tur te bacteria kha tifai ve a ni chu kha ka lo sawi tel a nia chuanin. Umm vawikhatna sawi chhuah hi harsa ka sawi chhuah loh hian heti hian ka lo awm hahdam leh a mahse. Ka rilru hian ka lo ngaihtuah chhuak leh e ka lo sawi lo ni maw ka tia ka lo sawi chhuak leh thin a nih chu. Chuan in duh duh chu lo sawi ula, nichinah pawh khan post ah tam MHEP leh eng emaw ho in zilh an ngai hlak a nih hi hmeichhia hi in chuti khati in rap thlak lutuk in tia mahse chumi ka lo chhanna chuan hmeichhe tam tak hi kan rap thlak lo ih Mizo mipa thenkhat tam tak te pawh ih a nihna takah chuanin umm nupui tan in nei duh si lo a inti piang thar hluai siin nupui tan in nei duh lo a in luk teuh tho mi hi ih in luk teuh tho khatiang a tha chuang lo kha kha maw in luk te nih chuanin pawisa te pe zawk rawh u kha kha tha ni chu maw tih te ka sawi lawh lawh mai ang kei chu tho mai na zep tur awm lovin mahse umm thenkhat hi chu an polite bawk si lo va ih an hmusit tho bawk si mahse a ruk te a it tho si maw. I kha public a enge hetiang a ka lo sawi tunah khan illegal kha maw umm khatiang ang kha public vela han inti englo kha public solicitation ang kha khatiang ang kha inching leh tho bawk sia e buaithlak a nih chu kha kha kei chuan ka ngai thei lo khatiang kha maw chuvangin ih khatiang ang tawk tam tak hmeichhia kha kan awm a keimah pawn ka lo tawk tawh chuvang pawi ka tia chu chu ching lo ula tawh u ching lo ula In ching avang khan hmeichhe tam tak rilru in lo hliam tawh a, khami an hliam avang khan humsuai humsual dai tam tak kan awm a nih chu. Chuvangin ih hmeichhia te lah hianin mipa hian min hmangaih tak tak emaw hi kan tia, sex lo hmanpui mai duh te pawh hi kan awm thin kha kha dik lo. Chute ringtu dik tak in nih duh chuan mipa te pawh hmeichhia te hi in sawisel in sawisel a nih chuan Ringtu dik taka in awm dawn mi Mizo mipa pasal ah nei ula in hnampui Mara pasal ah nei rawh u in ta kei chu ka sawi ang khan Siaha district mi ka nia Mara Mara ka ni mahse ih ka tleirawl chhuah tir atangin hmun hran hran ah ka awm tawh a chuvang ka awmna hmun piangah bialpa ka nei ni mai ni kei chu maw ka sawi ka sawi thiam dan turah chuan chuvangin ih Mizoram ah Aizawl ah pawn reilo te ka awm a ka hre ve nual bialpa te pawh ka lo nei maw chuvangin Hmeichhia te, mipat hmeichhia te ten hman va pawisa an pe chuang lo, mahse min sawi zui danah chuan KS min ti leh tho a nih chu. Kha vangin a rilru nat thlak a, ih khatiang ang tam tak kha in awm ve ka ring. Chuvangin umm mi rethei tan chuan sawi ngaihna a awm lova, keini rethei ang tan pawn Aizawl hi chu Vairam ang chiah nia khawpui tawh a, engkim a ni se lirthei a ngai a, pawisa sum a ngai tawh a ni chu maw, a harsa em em a Vairam. Ahh Vairam leh Mizoram te hi a in ang khat tawh reng a thingtlang tan phei chuan a harsa hle a ni tih kha ka sawi duh bawk a harsa tak a nih chu chuvangin umm ka thingtlang hmeichhe pui te Aizawl in kal pawn ehh mi hi hmangaih tawp lo ula ih kan hmangaih anih pawn i fimkhur ang u ih mipat hmeichhiatna vang chiah min hmangaih te chuan a hnuah. Umm he nui maw ka ti tawh KS a nih hi a min ti zui leh mai a nih kha vang khan ih kan fimkhur tlang dawn nia tih kha ka lo sawi duh a, a chhan chu a tuartu zawk te chu keini thingtlang khua te hmeichhe zawk hmeichhia te hi kan ni leh tho tho thin a ni tih kha ka sawi tel duh bawk a, a tuar nasa zawk chu hmeichhia te hi kan ni thin a ni chu eng khawi hmunah pawh ih chuvangin hmeichhia te hi kan dinhmun a chhe em em a Pathian pawn ih hmeichhia te hi dinhmun hnuai hnung zawkah min siam a chuanin ih kawng engkimah pawn. Ih a chhungkaw ah pawn ni se kan dinhmun a hniam a engkimah chhiatna ah pawn ni se kan dinhmun a hniam zawk leh chu a chhia hlir hi kan tawng zawk a chuvang a chhia ah phei chuan chhia kan tawng nasa em em a a tha ah pawn a tha tam tak tawng te an awm a ih ka sawi duh chu hmeichhe fel leh tha lehkha thiam mizo awm tak tak an awm a nih chu mizo awm khi ta awm officer lian tak tak police officer ICS MCS te umm chi chi hrang hrang MIS te pawh ni se ahh engineering school teacher te pawh tam tak an awm mahse khatiang thleng pha ve lo te kha an awm ve leh tho thin in a chuvangin Mizoram ah hian chuan kan leng dawn lo khatiang ang ho tan khan a chhan chu kan hnawk sak a nih chu Mizoram society leh sakhuana leh engkim hian ahh politics leh chhungkua leh NGO organization in tu mahin an accept thei ngai lo khatiang ang kha tih kha ka sawi duak min accept an accept ngai dawn lo va an phal ngai dawn hek lo zalen takin vawikhat mah an ti thei dawn lo tih hi ka chiang em em a ni chu chuvangin ih chuvang mai a ih in ti duh nih chuan vai ramah hian lo kal ula zalen takin maw ka tih awm chiah chu ih suah sual rawngbawl nan ni lovin nangmahni dinhmun insiam that nan maw ih. Tehkhin nan eng emaw zir te kan duh a, chhungkua harsatna te kan tawk dawn. Khatiang atan chuanin a thei ve em em ang tih kha ka sawi duh nih chu lo kal tawp ru tih kha ka sawi duh. Chuan khatiang loh pawn thiamna nei tan pawn ih Level ang zir zel khan hnathawh tur te chu awm ve keini pawh kan level ang zir zel in ti hian hna ka thawk a ni ve mai a, ka thei ang ang ka phak chin ih ka thei ang ang kha kan thawk ve ni mai ni. Chuvangin tu pawisa mah kan puk chuang lo umm khawlai riah tul pawn kan riak ve mai khawlaiah riah tul pawn kan riak a ti khan ih kan kan bei ve fan fan a. Tiang khan kan awm ve tho ni chu tih kha ka lo sawi duh ni chu maw. Chuvangin i vairam kan awm vang hian kan incheina lo sam deuh leh in in incheina sang sia eng hnathawk ngei ni chhu zuar mai mai min ti leh bawk sia kan lo tawp a kan lo bal leh in in bal si in ṭhing si thingtlang khua European ekin a engai lo min lo ti leh bawk si i a thawpik thlak a keini tan pawhin thawk ngeina awm lo ni chu maw. Chuvangin i midang tan malsawmna in nih theih loh chuan. I a hahthlak em mai. European ek in te kan nei lo chuan min lo pe ula ti lo lo mai thei ka duh a. Zak thei lo min ti viau ang, zak thei lo chuan min ti tawh pawi ka ti chuang lo mahse ka lo sawi tawh ang khan India dan chuan prostitute leh sex worker te hian skills learning hi kan zir thei a, engkim kan future better life kan nei theihna turin kan zir thei a ni tih kha ka sawi duh a. Chuvangin hei home center maw addict center te hi a awm thin. Mahse zir chhuak leh khatiang ang kha chu kan vang hle in ka hria, lo chhuah hnua addict leh ta mai te kan awm a nih chu. Mahse kei chu hetah hian Vairamah ka awm a, ka sawi duh chu ka lo chhuak lo vang, ka lo chhuah hun chuan prostitute in ka chhuak lo ang, sex worker in ka chhuak miah lo vang. Chu chu ka sawi duh. A chhan chu India danin Supreme Court in fight thei turin chance min pe. Chuvangin rights ka nei a, chu ka rights neih chhun chu bawhpelh ka tum lo va, theihtawp ka chhuah a, midang pawn theihtawp lo chhuah ve turin ka sawm ve cheu ni chu aw. Chuan engmah ka ni lo, lehkha thiam ka ni lo, zirsang ka ni lo, mahse ka phak chinah ka ka life ka level chinah mai khan tih ka tum ti kha ka sawi duh a nih chu. Chuvangin ka experience te ka lo share cheu a khatiang angah khan umm. Mi chuan min hmu khaw lo a, min hmu sual eng engtin pawn min hmu rawh u, I don't care. Mahse ka nihna ah ka chiang a, ih eng nge ka experience te ka share a, umm khami tang khan ih tal luh sual palh dan te pawh awm thei a, ih kal sual palh te pawh awm a, bum te pawh kan lo tawk thei a, human trafficking angin bum luh te pawh kan ni thei a, force te pawh kan lo ni thei a, kei chu he hetiang kawng ka zawh dan tan hian chuan ih. Min bum chuang lo va mahse ih keimah ah khan hei ih nun fu lo kha ka nei chho tan ni chu mahse umm khatiang atang khan a nia mahse Pathian zarah kei chu ka tha a ni chu hei ih englo ti mai ang Thailand ho te hi Thailand an Thai an tam em em a tah hian Vairamah hian Thai ho an tam lutuk a. An ni chu maw thil hi an care ve vak vak lo a, an frank lutuk a Thai ho atang hian thil tam tak ka zir zawk a tunah hian zir tur tam tak hi ka nei a ni chu Thai ho atang hian maw zir tur hi ka ngah lutuk a chuan an mahni hnen atang hian thil tam tak ka zir a hei self confidence te min pe ka tia vai ho te hianin a chhan chu Mizoram kan awm khan chuan hmusit tak tak a tawngkhum tu ka neih thin vang khan ih ka inthlurung em em a ka inkil tawih a Christian society ni si a mi nun ang ka nun ka nung pha ve si lo a mi silfen ang ka nei pha ve si lo a mi makeup ang ka nei pha ve si lo a mi thawmhnaw ang ka nei pha ve si lo kha vang khan ih rilru natna chin hi ka nei ve ni chu mahse vairam ka lo thlen hnu hian khan tiang ang hna ah khan ka thawk a ih ka duh lo chuan min ti lui vak em em chuang lo a khatiang ang ah khan mahse a chang chuanin I hmel tha ve vak lo te pawhin lo kal tho a zep lo chuan vai chu in hrang a dum deuh deuh te pawhin lo kal tho a mahse dum lehkha thiam deuh te khan lo ni thin a spa kal ve pha chin hi chu ah bakah umm khatiang khan ka lo ka sawi ve mai mai a ni chu chuan umm engtin nge khatiang ka sawi leh tur chu. Ka ning ka sawi lo ang ka tia mi hian sawi tawh suh min tia sawi sawi tawh suh hi min tia mahse ka sawi lo thei lo ni chu maw ka ka hi kaw ve tlat bawk sia kan sawi ve mai mai ni chu aw chuvangin hlau suh u tih kha kan sawi in hlau lo ka ai hian in hre vek zawk ka aia hre vek leh ah englo vek in ka hre har mah mah zawk a ka upa tawh lutuk a ka hre har lutuk a tun kum atang chiah khan ka hria zawkin. Tih kha ka lo sawi duh ni bawk se, muttui vek phat ule.